Pu Chairman leh kan khualzawm kan PWD Minister Pu Vanlalhlana te leh ka mla puite Official helai project atana mi tangkai tak tak te, party lama kan thawhpui te, Mizoram leh Manipur lam atanga helai hmuna lo kal te leh kan Council member helai min bialtu Upa Lalhlunchhunga te inzavaiin chibai ka buk a che u. Seling Tipaimuk kawng hi tun hma chuan Border Road Organisation, BRO, enkawl a ni a. Tuivai luia lei hmasa ber pawh kha BRO-in an dawn i kha pawh kha Bailey Bridge tho a ni a. Mahse kum sang khazakua sawmkua tui lianin a la a. Hemi hnu hian Mizoram PWD kutah hlan a ni a. Mizoram PWD hian kum 10,000 92 khan a lei innghahna abutment siam tha chuang lovin Bailey Bridge a dawh tha leh a, vanduai thlak takin he Bailey Bridge pawh hi kum 10,097 tui lianin kan hriat tawng khan a la leh ta a ni. Kum 10,097 a a chhiat hma zawng kha chuan he kawngpui hi Mizoram leh Manipur inkalpawhna kawng pawimawh ber a ni thin a, Interstate bus te pawh tlan tir a lo ni tawh thin a ni. A pawimawh em avangin lei dawh tha leh tur hian PWD chuan hma an la leh ta a, tuilianin a lak mai tawh loh nan Mizoram lam leh Manipur lama lei dotu abutment Chu kum 1999 khan meter ruk laiin an ti sang a, hma an lak mek lai hian Seling to Tipaimuk Road hi National Highway 150 atana puan a ni ta a ni. Mizoram PWD in la enkawl zui zel mahse National Highway a nih tak avangin Mizoram sorkar chuan Ministry of Road Transport and Highways-ah lei dawh thatna tur pawisa a dil a. Hun engemaw chen sanction hi a hmu mai lo va, kum 2019 khan Bailey Bridge dawhna tur cheng Vaibel chariat leh nuaih 16 sanction an rawn pe ta a ni. Dawh tur a hma an lak mek laiin Dawh tur a hma an lak mek laiin mawt vek hian circular thar rawn ti chhuakin National Highway-ah chuan permanent bridge double lane ngei dawh tur a ni. An rawn ti leh ta a, Bailey Bridge tura pawisa an rawn sanction tawh sa pawh chu an hnuk kir leh ta a ni. National Highway 150 double lane a siam tur detail project report hi Arki Techno Consultant Private Limited ten an thawk a, anni hi Regional Office Ministry of Road Transport and Highways, Guwahati kaltlanga rawih an ni. Mizoram sorkarin kan nawr reng na an che muang ang reng hle a, tunah hian land acquisition ti tan turin hma an la vel mek niin an sawi. Tuivai leh Tuivai lei DPR pawh hi anmahni tho hian an siam a, draft DPR an submit tawh a, siam that ngai engemaw zat a awm avangin consultant ten an buaipui mek a ni awm e. Tuna ka sawi hi a lei permanent tur a kha ni a, kawng hi ti hian a kal tlang ang a, khulai deuh thlang deuhah khuan an rawn dawh dawn a ni, a lei tak tak tur a chu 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 an muang em em mai a, amaherawh chu kan sorkar hnu hian helai tak hi chu inhrilh fakna pawh hi a lo la awm chiah lo a, Delhi a kan zin te pawhin vawikhat mah kan la sawi ngai lo a ni zep nak emaw chuvang chuan hemi kan lei hi eng chen nge a dawl dawn kan hre lo va, a rang thei ang bera a lei tak tak tur helai a lui thlang deuha dawh vat vat tur hian sorkarin hma kan lak a ngai a, Delhi lamah pawh hei hi chu kan bawhzui. Tur kan ngaih pawimawh tur te zingah kan lo neih tawh dawn a ni. Kan hriat theuh angin tlem lai deuh atang khan Manipur a kan unau ten harsatna an tawk a, himna zawngin Mizoram-ah mi tam tak an rawn phei a, mipui mamawh bungrua pawh Mizoram kal tlanga lak lak luh vek a lo ni ta a, buhfai thlengin. A lo ni ta a ni. Imphal Airport leh Hospital te an va hmang thei tawh si lo va. Lengpui Airport te, Aizawl lama Hospital te chu an pan theih hnai vai an ni ta a. Mamawh engkim Mizoram lam atanga lak luh vek a tul a, chutih laiin Sinzawl lam kawng chauh khi kum tluana kan hman theih awm chhun a ni bawk si a. He lei siam that hi a lo tul ta hle mai a ni. A bik takin Pherzawl District mipuite tan chuan he kawng hi Economic Road Life Line a tling ang. Chief Minister ka nih hnua Manipur lam unauten min rawn hmuh apiangin tuivai lei dawh tur hian min ngen deuh zel a ni. Chutiang taka pawimawh nih avang chuan Ministry of Road Transport and Highways lamin permanent a dawh tumin muang fan raihin hma an la mek tih hre chungin sum leh pai seng lutuk lova Mizoram chhunga kan Bailey Bridge part hlui te fawm khawm a hun engemaw chen atana hman theih tur Bailey Bridge dawh kan rilruk ta a ni. Nikum 2024 March thla a Assembly Session ah khan kan PWD Minister zawm tak Pu Vanlalhuna chuan Tuivai luia Bailey Bridge dawh kai a nih tur thu hi a puang a, hma pawh lak zui nghal a ni. Hemi tih lai leh a hma lam leh a hnu hian Pu Lalmuanpuia Punte hian ngaihpawimawh berah a nei a, a min hrilh zet reng mai ni. A ni vang hi a ni bulpui em em a ni. Nangmahni ai hian a nghakhlel zawk emaw tih mai turin leh peke helai bialah hian din a tum a ni awm maw te ka ti deuh rum rum a. Tichuan hna an thawh tan lai vel nikum May nikua khan keimah ngeiin a hmun hi ka rawn tlawh a, a lui kuang a zau si a, Pan hlui hmanga han dawh ngawt mai chu a himin a tlo dawn lova hriat a ni a, hmanraw thar hmanga dawh zawk turin PWD engineer te ka hrilh ta a ni. A tuk May ni 10, 2024 khan an sum mamawh cheng nuaih zanga kan sanction zui nghal a ni. Keini chuan Tender tih vel, chhang tuam lo tih vel kha kan short cut a, kan dawh tawp mai ni. Tin, helaia Vaibel Senga, helai ka lo kal khan kan engineer te khan Mizorama Bailey Bridge sei ber tur a ni si a, man hmanraw hlui hmanga kan dawh chuan accident te lo awm palh se kan mawhphurh a lian lutuk dawn. A thar hi chu ni thei se kan duh mang e aw an ti a, khatiang na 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 chu tiin a hmunah khan engzat nge mamawh ang kan ti an sawi a, kan ti dawn nia kan ti a, ka hawn thlak tlaiah kan hotute ka hrilh nghal a, a tukah kan sanction nghal a ni. Khatih lai kha kan ngaihthlak tawh ang khan MP campaign lai a ni a, khatiang lam sawi kha Awi a ni lo a, min hek leh mai awm ang aw kha ka ti deuh a. Mahse lungin tan huam khan ka sawi ve pawp mai ni. Na hmanhmawh thlak bik leh pawimawh bik ka kan ngaih avangin chak takin kan bawh zui a, kum khat pawh a ral hmain an dawh zo va. Tun thla ni hnih khan uluk takin an en chhin a, tha takah tha tawk an ngai a. Vawiinah lei hmasa a chhiat atanga kum 28 naah kalphung thar mipui sorkar chuan kan lo lo kai leh ta a ni. Kawngpui thla pahnih kan lo nei dawn ta hi thaw veng huai mai. He lei chhawr phak mipuite ka lawmpui a, kan PWD engineer te thawhrimna leh inpekna ka lawm hle a ni. Kan engineer te hi an thawkrim tak meuh meuh a, hna pawh an thawk chak a ni. U reilo te chungin an han zo mai a, a dik chiah chuan hmanrua kha helam atanga lak a ngai si a, khutah lung a kar kai chhuah a, ral lehlam atanga rawn dawh phei a ngai bawk si a, hau tak viau a ni. Chutiang chu a nia, kan lawng lah kha tui lianin a la daih mai bawk si a, tichuan lawngah pawh khan kan buai kan buai a, tiang kha a ni a. Tin, helai chhehvel a awm a tawn tawnin Manipur lam a ni emaw, Mizoram lam a ni emaw, mipuite leh hruaitute inchungah kan lawm tak meuh a ni. In thei ang tawk tha in thawh ve a, tha zabi in thawh a ni. Tin, thawktute in kan a, tui te in pe a, ei tur te in pe a, in tur te in pe a, sa te pawh in zuk pe thin tih kan hria a. Chuvang chuan a thawktute tan pawh khan a phur awm a ni. Khati khawpa helaia mipuite inphur avang khan kan engineer te pawh an hahdam sawk sawng a, an thawk chak sawk ni te pawhin ka hria a ni. Ei leh bar lamah chauh ni lovin zirna leh hriselna kawngah te, kan in unauna leh inhriatpawhna kawngah te, kohhran leh khawtlang rawngbawlna lam thlengin kan tangkaipui dawn a ni. Thil kan ngaihthlak tak ang khan emotionally, politically leh eng nge ni physically a kawng engkima tisa leh thinlunga kan inpawhna tur siamtu tur a ni he lei hi. Ministry of Road Transport Highway in lei tha zawk an la dawh kai dawn tih hre reng chunga kan unau harsatna tuar mek te tanpui duhna avanga kan dawh kai a nih avang hian inpumkhatna lei Unity Bridge tih te pawhin kan han ko a ni a, signboard te pawh kan han tar hial a. A then khan tun hma Mizo Union hun laia helaia party pakhata ral lehlam te nen lungrual taka kan awm ho lai hre rengin Union Bridge i ti ang in ti a, Union tih leh Unity tih kha chu thil thuhmunah ngai ila kan duh am deuh chuan Union Unity Bridge te pawh kan ti reng mai lo. A then khan Grace Bridge te kan tia, Unity Grace Bridge te pawh kan ti mai ang a. Tichuanin hming hi chu a rei a rei a, koh dan bik mipui nau hian kan nei hun a lo awm mai a, a hming put hun a lo nei mai thin a ni. Bailey Bridge te hi temporary bridge tih a sawi. Dawl zawh chin nei dim taka enkawl ngai a ni a, he lei pawh hi a phurh zawh tawk ai rit lir theihna zawh fo chuan reilote ah tliak leh mai ang tih a hlauhawm. Permanent bridge kan neih hma zawng tluang taka kan hman theih nan a hmangtu apiang ten dim takin kan hmang dawn nia. Tin, China'n han sawi. Helai khawlek atanga Ratu rawn pan pheina kha umm tunhma kha chuan a tlang thin a, kei pawh zip khalhin ka ka lang tawh a ni vawi nih lai chu. A rei tual tual a hmasawn lam kan pan lo a, kan kawng tlang sa kha ping leh ta a. Helai hi tlangnung pahnih min suih fintu a ni a, tunhma kha chuan Sawmi Suangpuilawn atang khan Hetah Vanbawng lamah khan nia kawng kha a chhe thei thin khawp mai a, Vanbawnga kan hotupa Pu Thanchhuan phei chu a ni. Suangpui lawn atanga Vanbawnga zip a kan han chuang hi chu kawng hi chhe lutuk a, ruling pa leh opposition pa hi kan in kiss phei nawk nawk mai hi a ti thin a. Tichuan khawlek atang hian a grade pawh tha a. Chhunzawm a awm ta lo a ni. Tin, a grade pawh alignment pawh siam danglam em em a ngaiin a rinawm lo va. Hei kan engineer lal ho in an han inbet bawrh a, nakum lamah kan ti ang an ti deuhin ka hria helai hi a lawmawm khawp mai. Tin, sawkawng sawn lungrin kha hla vak lovah paltlang a ni. Lungrin kan hria ti ro. Lungrin kan ten lawm ni hmar thlarau kalna kan tih kha. Enga? Rungdil ni nang lungrin mitthi thlarau piangin kham panga a ziahna kha aw kha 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 hla lo a ni. Chuvang chuan khang pawhna tur te pawh kha sial a harin ka ring lo va, kan hmanlai thil hlui pawimawh ka lai khan a awm a ni. Tichuan kan mamawh leh tak chu. Lei kan nei a, tunah hi chuan lawmthu kan han sawi tliar tliar a, kar lehlam in rawn sawi tur chu Nipko leh Mauchar inkar tih khu in rawn sawi leh dawn tih kha kan chiang sa reng a ni. Khumi inkar a chhe zual Nipko ho ina chak lakna rawra phurh nan vela an hman alignment pawh chhe si khu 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 E, a buaithlak khawp mai a, KM Lee khaw chhi a ni. Chumi chu siam tha turin hmanah khan Manipur atangin in rawn hla tlang tawh nghe nghe a, in zahawm khawp mai a. Hei tunah hian inti leh ang hian engzah nge ngai ang kan tia, e, kan black top loh chuan kan roller hi a kal thei dawn tlat lo a ni. a awih lutuk a, a kikawi bawk si a, chuvangin PCC a siam lawh lawh kha a ngai ta a. Tichuan PCC a siamna tur chuan hei kan engineer ten an han chawk chhuak a, Vaibel chhe thum leh nuaih 76 a ngai dawn a, chu chu vawiinah khan kan Finance Secretary te ka hrilh a, file a lo kal anga a rang lamin hei chu in lo pe dawn nia kan inti a ni. He hna hi kan thawk than thuai anga a ran theihna turin departmental a kan thawh mai a ngai dawn a ni. Tin, chu lo leh chu khumi baga kawng atanga hemi ver vet thleng kawngpui tak tak tur alignment thar tha kha tunah hian survey zawh a la ni lo va tlat mai na a duh rei viau mai. Survey te an han zo anga kawngpui tak tak tur kha chu a la tlang dawn a nakinah tlemin a la duh rei ang. Chutih chhung chuan khawlai tuirial leh Mausar inkar tuna Vaibel sathum vela kan han siam that tur mai piah lovah hian Vaireng te leh New Vervek inkar kawng tuna a awm dan ang ang repair hna te lo thawk a maintain hna lo thawk turin Bavia company thlan an ni a, Bavia Construction Private Limited te thlan an ni a. Hemi atan hian Vaibel chi 13 leh nuaih 68 kan dah fel diam tawh bawk a ni. Hei hi a kawng hi a thui deuh a, KM zau pahnih a thui a ni a. Kawng tak tak tur kha chu a la ni lo a ni. Mahse, tuna kan kawng hei khawmpui te Sakawrdaiah kan dawng dawn a, khangah te khan harsatna kan nei loh turin Vaibel chi 13 zet mai kha kan han sel leh kha a ngai dawn a, nakinah chuan kan hlui leh hlawn leh dawn a ni. Chu chu a loh theih loh si a, hei hi an thawk tha duh vak lo va, chuvang chuan a company hi banah kan va va, an hlau leh ta aniang hei an rawn inchhawp ve leh ta, khu lampangah leh sakawrdai velah te pawh nan thawk tan ta niin kan hria a, in lo vil zui tur a ni. Mahni khua theuhah kan VC. Kan NGO te party tin ten heng hnathawk ho hi lo vil zel ang che u. An hnawthawh tha lo in hmuh chuan a video in rawn thawn ula ti viral zel bawk ang che u. Tichuan keini action kan rawn la zel ang. Hnathawk chhia hi an awm tur a ni lo tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan anni hian a maintain hna an rawn thawk char char hrih phawt dawn a nih chu. Tin, helai kawng hi nichinah kha kan hotu pakhatin a sawi tawh a, he lei ah hian buhfai phurh pawh a lo awlsam tawh dawn a tun atang chuan kan ei leh bar damna kawng pawi pui tur a ni a. Bus pawh hi Lamka nena kan inkarah hianin a service duh an awm phawt chuan kan phal a ni. Sorkar hriatpui lem lovin An service ve thuai mai ang. Kha kha Manipur sorkar va rawn tur an awm lo va, tuna an Governor thar saw kan Home Secretary hlui a nia, kan inhmelhriat tha viau a. Ama Chief Minister nen khan ralkhatah kan inbei zeuh zeuh thin a. Helicopter ka rawn tir anga ka rawn phur ang che, min rawn tlawh rawh te kha tia an Assembly a pha leh deuh rauh si a. Mahni deuh lawk a ban hma khan Delhi ah meeting kan nei a kan thu tlang leh nghal a, tah chuan a hri tlang lutuk a thu pawh sawi thei lo e Tripura ah zawk a ni mahni kha na chhawkna ka lo ak hlauh mai ka pe a, a ngei phian leh nghal a lawmthu te kha min hrilh a chuan Assam Chief Minister khan Kuki damdawi te pawh i ak tel lo maw tia e a mamawh piang hi ka nei a duh piang min bial rawh se ka tia kan Union Minister Pu Amit Shah pawh kha a nui ve tut tut a ni. Tunah chuan saw lo bang fel ta a, President rule ah an lo awm ta a, chuti chung chuan dawr tak tak theih an la nih dawn loh avangin i Sorkar dan an thlip thlep ni lovin bus service thei te kan awm chuan in service mai turah kan ngai a ni. Tin, hemi kawngah hian damdawi te, drugs te thil tha lo, sorkar huat zawng, Pathian huat zawng he lei. Ah hian kaltlang pui loh ni se kan duh zinah kan hotu pa in a sawi tawh a, mipui tana he lei hi kan dawh a ni a, kan nunna atana tha lo, kan thlarau tana pawh tha lo lak luh nan kan phal lo a ni. Tin, he lei hi mipui tana dawh a nih avangin tuman eng chhiah mah an lo lak kan phal dawn lo. A tawp berah chuan lawmthu sawi tur a tam khawp mai. Tipaimuk Road Transport Cooperative Society te, tin HYA Tuithlaphai te, HSA te, tin hei Doctor Fimate te nupa Fimate te Runglei Vaisu Foundation a mi. A mi ruk chu te pawh kan tih ve tep chu a, mahse hriat thiam lo kha ka hlau deuh a, zanah te hian in feh a, tlaiah te hian chaw in fak tlat a nangni chu. MPC Manipur lama kan hotute hei khang tawkin kan inhmu reng a ni phei chu. Tin, Delhi Mar Welfare leh Delhi HSA te, tin Doctor Chaltawm Liana te nupa Delhi atanga lo kal vang fang a, ani hi Minister te lo ni tawh reng, kan senior leader a nia. A in tun buaiah khan an han sawi sa a, mi rawn phone vat a, Hei ka in pawh ka chan ta a rawn ti a, an nunna erawh chu an laksak ngang lo a ti hian Delhi lamah an tlan chhe thlat thei ta a. Tiang chuan harsatna tawh pawh min rawn hrilh ve vak thin tu kan senior leader a ni a nih hi. Tin Hmar Inpui General Headquarter te leh helam Hmar ram region Mizoram lampang region te, Pherzawl District Development Committee te leh Sakawrdai, Chhimveng, Zonu te, New Vervek VC te, tin kan North Block hruaitu te, Vaitin te, Sakawrdai VC te thil pek chi hrang hrang hei min pe a, kan hotute nen kan lawm tak zet a, kan zavai aiawhin In hnenah lawm thu kan sawi a ni. Tin, e, thil pek zawng zawnga hlu ber chu sial a ni. E, sil in tih kha, sil maw kha, a, sil a nia. Kan pipute atang khan ran zawng zawnga ngaihsan ber chu sial a ni. Se, sengah kha chu An zahawm a ni. Bawk ngah, lawi ngah tih lam a lang lo. Kan thawnthu zawng zawng pawh kha chhiar langin sial kha a ropui em em a ni. Hmeichhia nausen an lo pian pawhin sial man tur an ti a ni. Tiang kha a ni a. Chuvang chuan kan pi pu atanga thil pek hlu ber min pek avangin ka lawm khawp mai a. Tun tum chu lei lampang thil a ni bawk a. Midangin min thik lo se langin kan PWD ten an hawn anga, PWD official te nen, party lama kan hotu te nen kan ti ho dawn a ni awm e. Tiang chuan in awm loh hnuah keini chuan ruai kan la thleh dawn a nih chu. Tin hei ruai te min thleh sak a, in inseng so hle mai tih kan hria a. Puar takin hei kan tum anga kan lawm khawp mai. Tawp bera kan sawi duh chu kum 20 zet liam ta khan ka bial te in nih kha in la hre reng awm e. Ka bial hlui te in nih. Hmeichhia chu ni ul ula ka bial nu hlui te nih dawn chu. Bial nu hlui te hian hre reng duh khawp a nia. Helai hi kan lo inbial tawh thin a. Assembly Constituency hi an ti danglam fo thin tak na a, helai bial hi chu a danglam ngai mang lo a ni tih danglam a nih pawh hian a ngai deuh ngar ngarin kan la kal tun thleng hian chu chu a nih avangin ka sawi fo thin, ka lo kal apiang a ka sawi thin tur chu ka bial angah ka la ngai reng cheu ni tih hi a nia vawiinah pawh chu chu kan sawi nawn leh duh a. Hei Opposition Leader biak tha tak mai bialtu kan nei a, keini chuan tuhmah kan en hrang lo va, tihian a ni te nen bial kan enkawl tlang ang chunga kan enkawl dun ang chunga kawng engkima inrawn tawnin inharsatna te pawh a hnena inthlen a awm anga kan hnen lama inthlen a awm anga kei pawh min en hrang lo ula inbialtu ka la ni reng inthlahrung lovin engkima. In rawn ti zel thin dawn nia ka lawm e.